video tharnen kan ron nang le ta e Tuichhunchhuah kan video thlir ho le tur chu kum sang ni som pasaria Tuichhunchhuah crime le horror ni bok 1992 movie kan thlir ho ve le thung don ani kan ran tak tak main like subscribe le share kha tlongei chu amin lo ti sak ve le theu turin ka so ma cheu lo nei tu pakhatina anupui huan lo ram nga tak rong taka atha dan chung chang le chu atwal tha na afapa ngei ne na an tan dun theina na thlem dan te an tual tha na ina angong le dan chan chin ngei nom turu buru lutuk chu kan thlir ho don ani movie bultan na chuan Wilfred James chu omaha ko thera akalla hi aron langa chumi kum chu kum sang ka zakwa som thum ani chuan hotel room pakhat chu athil lo ti swa to azia chu ma chuan a en kwal ma sapota apoi lo khoina kum chu kum sang ka zakwa som kwa pahni ania anupui mingaram omawang chuan lung oi lovin chu chuan swalna khura anor liam ta ni anupui Arlette Christine Winter James chuan khur cha chuang man hu ram chu Hemingford an chen na Nebraska chuan anaya apa ina athi don arau chun ani nge aram nei atanga acres riat chu farm vek ani boka an fapa Henry Freeman James nen an hlan ngei chu abei sei hle bok engtiknia emo chuan Wilfred chuan ram chu atani in enkol chunjom thei adu hle thina afapa po arau chun ngei bokang ti in du thu alo samvel thin ma se boina pakhat om tatlat mai Arlette chuan in huan lo ram neya thlaijin le ran vulang te chu alo pe reng haulo Arlette chuan huan ram anei chu company pakhat Farmington hena tiral chu aril rok jok tatlat mai zanri an kil haulai chuan Wilfred chuan anupui Arlette chu aram shalna poisa chuan engthil nge ti atum reng ti na zota a Arlette chuan omaha in sona chulai hmuna sum dona bultan atum thuina changa an fapa Henry chuan lo hnial watin apa lama tangani Wilfred chuan atum dan chu anupui Arlette hena chuan shilve in aram chu leisaka ama ero chu aleina poisa chu tlem apek tur thule kumriat chunga apek tlak zo mai arin thu chu annu hena chuan ashila Arlette chu lo nuin atum dan te chu ashile ta zoka anram ve chu shalrala an shalna poisa chu in sema chumi nuwa in then arota a Wilfred chuan angai dan le tum dan chu alo du lo chiang khermai a chan berpo afapa ne na anom shan angai tur chu angai ngam hlol lawani Wilfred chuan arwa mandan chu ngai to thale ram tur chuan ange na ni chuti lai mek chuan Wilfred chuan dan anga kal tha in a shia a huat na awang chuan Arlette chuan alo du to lovani ani chuan ram chu olsam te chuan atiral tir don haulo ti thu ashila chu mini tho chuan Henry le abiel nu te chu in moin anin noya chuan anom duna senoni chu an thenom chi ami te fanuani Wilfred chuan afapa le abiel nu te in lechi na chu rem changa ala in afapa chu anu hnial tlat turin le apa le abiel nu chu hruai adu tel tur thu shil turin atia apa chuan afapa hne chuan anu an tha theina na pui turin asomani chuminia zanri akil an thu thaulai chuan Henry chuan anu chu tongkhomin ina tanga chhuak tur chuan atita a an pa fa chuan chhungkwa an tin tharle mei tur thu ashil zuibok Arlette chuan Wilfred hne chuan an fapa Henry chu thunun deuh tur hian ashila engthil po soima sela aram chu hral atum tho thule akianga Henry chu omaha a hruaitel tur thu ashil ngal bok Arlette chuan thomna dor hon aril rugani Wilfred chuan afapa chu amin theita shama Arlette thusoi chu pom angin lem anchanga omaha a arwala kalve tur chuan a in peito thu ashil Arlette chuan magati in alim khermai aring theilo hial zokani Wilfred chu atop na tak ni to tur chuan an fop ta a chumi zana chuan zuwa roi hlea Wilfred le Henry chuan an no thi reng Wilfred chuan in chunglama hruai chavin khuma chuan amutira Henry chu lopui tur chuan somani Henry chuan kongdang omram si adu tak zeta sumi nu chuan Henry chuan room lam chu apana apa chuan akuta chemte alo humran to bok room chunga chuan Henry le Wilfred chuan luta Henry chuan lukham hi akenga Wilfred chuan semte akengran bok Henry chuan in ni thlop chungin anu chu mangtha le ti in a tha lukham chuan anu chu a huplum ta ni Wilfred chuan athi chian nan ti in voi tam taka vit zui bok thisen chu mun tam taka chuan a per chuai boka
kum sang ka zakwa som kwa pahnia chuan Walfred chuan anupui chu afa papui na mang chuan a that ta a Henry le Walfred chuan ruang chu bedsheet a funin pon lama chuan an chhuak puya Henry a aron thlen ma chuan Walfred chuan anupui ruang chu anin bula Tuichhunchhuah kang to a chuan a thlak thlata a ruang an boy pui zo hnu chuan an pa fain an tual thana hnu ma chhuata kai luam te chu an ti faya Walfred chuan anupui an thana mattress thisen kai hnuang le thil hnok dang te chu anupui ruang a peina Tuichhunchhuah chuan a peitel ta veka Tuichhunchhuah an chinna chu honga anupui ruang sazu ten an lo bom lui lai hi azuk muwa a thil murap om tak chuan a om chu atinuam chi a lo hle arleti bungrua le thil dang te chu ada bo veka arleti chu tlan bo anga alan theina na ti ani Walfred chuan anupuin ama le afapa chu atan bo san angin thu athan tir ta chiama nirei lo te liam hnu chuan Farmington Company lawyer chu arleti ron hmutum chuan alo kala ani chuan ama an lo soi tong chuan atlan bo ti thui na lo chang ma se lawyer pa chuan aram manman taka shal theina hunrem chang nei ani laya chu tianga atlan bo dei mai chu makati in arin hlel mel tak zeta ama ero chu ti thedang nei miau silo Tuichhunchhuah ti kha dan tur chu Walfred chuan angai tu awata bong chu Tuichhunchhuah an chinna chunga chuan an din tira a chinna in bong rina chu adol zolova a chimta bong po Tuichhunchhuah chunga chuan atang ve ta a ma se bong chu abu ul renga Walfred chuan asilai chuan aka phlum ta a Tuichhunchhuah khura an ruang bom tu sazu le bong tla te chu lei chuan an chil hnan ta a lawyer pa ngai thalo chuan in sheriff chu khua anina khana tir ta a arleti bungrua an thukru lovani ti chiang turin invel te chu adap kuala Walfred chuan arleti thomno le abungrua te chu aron hmua akal don lai tak chuan Walfred chuan Tuichhunchhuah khur an hal tak chu en pui turin a som Walfred chuan ni pui chu farma an thlai chin te thanna atana hun thaber ani ti ashila setanan atharau sual te ne na inzom na nei ni na soibok senoni chuan Henry omdan maktak ema wang chuan abial pa chu angai tu a biak atum ve chang point a chang du ngai lo school lama ngai zong dang anei san anga angai hiala Walfred chuan a boin ani lo thua shil senoni chuan anu abau tak dei awang chuan poyati pui thu alo shil ve meka farma bong te chuan thom an ron siam thuta Walfred chuan ve endikin sazu te hian an lo zar buai hi lo ni Tuichhunchhuah khura tanga pipe an vu atang chuan an lo chuak thei hi lo ni a Walfred chuan a rap reuh hlea pon chelhom chuan sazu te lo chuan na pipe chu a hno ta mak maya ina alet le mek lai chuanin arleti thla chu a hmu thuaka ma se Henry chu alo ni dei mai atuka chuan Walfred chuan a pipe pum pui chu achar pui ta maka a notebook a chuan thil engemaw hi aziak mek bok a hnung lama chuan sazu ram neuh thom hi a hria pindan bang chu aron khi them atuka chuan Henry chu thuthar hria in lama aron hoa seroni chuan a thora alo seng ve reng mai hi alo ni Henry chuan nupuya tana nei nge ye duwa apa chuan in nei tur chuan an la no panglu tuk thu a shilani anu chungchang churon soi chuakin apa hnena chuan rem ti mai tur chuan na dila poisa tlem ma zong dilin saroni ne na tlan dun an tumani saroni pa alo lang ve le a Harland Cottery chu alo luta ani chu lo nei tu ma ni se an khua mi om thei beran ni Walfred chuan an kan dilek chuak thar le an ina tuilak na pipe thar nei te chu a thik hlea baka nupui fel le thu oi taka nei po chu a thik na ti zual tu ani saroni pa chuan saroni chu Omaha a Catholic home pakhata da atuma naw anei ve le a afa chu midang lak tura da atum bok saroni te chuan an laka chuan dollar zathum an puta ma se an nei lo zia an hria thiam puya achan ve chau pawni se an pe thei don chuang lovani chutiang ani awang chuan dollar samsari panga tal peturin an dil le a tin chu mai ba ka Arlington Farmington Company a shalalo tumto ram acre za chu hral turin a shil bok chutianga an ti ani chuan poisa an neyanga nupui hmangai tu an nei thei bokang Henry chuan senoni da le chu atum lo bura Walfred hena chuan an tlan mo thei thu a soi bok ma se arwa man na chu lo du lo apa chu lo tong khomin ati tur shil to ngai lo turin shil ngal Henry chuan apa chu anu thi na chuan adem tak zeta kong danga om thu po alo soi to kha
atu ka chuan Henry chu school kal tur chuan a chhuaka Wilfred chuan arle ti bungrua te chu alo en chiang le meka asum lo von thatte chu azonga alukhum chunga chuan dollar som ni chu amu chhuak nol mai atu ka chuanin banka kalin dollar som thum panga chu lona la ka tuma Harlan Koteri nena pek turin ati ani chulai hmuna chuan reilo te oma a chhuah nu chuan an trak chu alo om to haulo mai Henry Tuichhunchhuah chu a hmua chuta chuan senoni nena an tlan dun thu le trakaken tel thu alo ziak ani nota chuan Sharif nena an tlan bo thu le zong tur alo ti ani vai chuan anu thina chungchanga thodik zong zong buan zar tur thu aziak lang bok zana chuan Wilfred chuan ama te hian lekhabu hi achira arle ti to nu chuan aril ru ati boi tlat mai a lekhabu ko ma chuan thilo farin a phuchiang kher mai thisen ron far thlak na in chung lam chu en chavin ceiling kar tang hian aron hnam chuak ti amuta atu kalo ni a khuwa Sharif chuan Wilfred hena chuan rukmang anom thu hi aron shia tira Henry ati ani aringani ma se Wilfred chuan afapa chu mi puitling takani thu soin chu tiang thil ati arin lo thu te alo shil ve mek bok Wilfred chuan dollar zasari somnga ada kham chu ala chuaka atuk alo ni chuan inchunga thilo chuana chu ati phuya thlasik alo thlen che bawang chuan ti tur dang po anga to khop mai ina chuan poisa nen chuan hole ta akut pha hliama te chuan saju ho chuan an ron se seka saju chu nemperin chuata chuan arap per soka a thi te chu per nuai bok akut pha hliama te chuan damdoi te chu a hnoya akut king khat mang chuan chuata the sen kai chu a shofai bok atuka chuan avura sura akut hliam tuamna chu a han phela alo bun na sakher mai doctor mutur chuan kar omna lam chu apan pheita a ma se kut pakhat chawa thil ti chu har sat zia kan ria theu kha beidong tak chuan in lama chuan a let le ta a kongka pui chu ron ria pon lama chuan anu pui a tha tak thlang ngei mai chu a in pon lama chuan hmuta lau tak tung chuan hallway lam chu apan phaya anu pui tha chuan alam ron pan hnai zelin Wilfred chu basement ma chuan a chuk thla a kailo na tang chuan ta thlain a han hoi chho chu kongka chuan anu pui thita taksa chu sazutam tak hian an lo ziluai luai mai hi a han muta abula chuan aron kal tamai arle te tharau nen chuan mai chana anin tongta Wilfred chuan tharawina athuru ko shil chu aziak chuaka mei chati to chau chuanin chu thil chu a hriani athuron shil chu Henry chu khopuya chuan mi thil rukmang takani to thu hi aron shilani Henry chuan senoni chu Catholic home atang chuan lo chua ruk puya chu mun an chua san ni atang chuan thil ti sual tulian tham tak lo ni in an hninga sweetheart bandit ti emo mitam tak ti hlum tu ti in mi te chuan an hriani Arlet chuan senoni an ka hlum dan le ano te nin an tha dan chu a hrila Wilfred chuan top turangenin ama chu that mei turin angen ama atha anga ashoka zaisak ve mei tur chuan angen lomloma ma se Arlet tharau chuan chumi aya sheoma tir chu adu ani Henry chuan khuma thia lo mureng senoni amu chuan ama le ama po chu silai chuan a engka plum ve ta ni beidong takin afa pathi dan thil chu ngoi reng hian lo ngai tha a Henry chu afa nei chhun ani angin angai na hle bok ni rei lo te liam hnu chuan Wilfred chuan kut pha hliam chu doctor hna chuan a en tir ve ta a hliam pun chu alo na sat to ema wang chuan tan hial lo ngai man to ani Sharif chuan Wilfred hna chuan khwar khuruma mai charuang an char thu le anu pui ruang ani an rin thu an ron shila thiam takin do thu chu acham le zai zai bok nirei lo te hnuwa chuan Henry ruang chu rel hian an khwaran thlen pui ani a station a chuan reporter te chuan ron zim buain afa pathi na chungchanga chuan zona an ron zo tani Wilfred chuan Henry ruang troi to chu a hmungam ngang lova sazutam takin atak sa troi laia te chuan an lo boma Henry luwa chuan a fopa Henry tan kuang thataka cha sak ngal bok tupa ma in an hun hunung bera an fapa te an fop ngai lova ma se chu tianga ti phu an omani chuan ama ange hi ani ang ti na ziaka Wilfred chuan senoni pa tan ram acre za chu ti ralatum ta a property te tirala lokir to lo tur shil tu khani kongdang nei to heklo aram chu livestock company te hena chuan manhniam te in a shalta a Wilfred chu ohoma lama chuan omhuna sona
na po anei to bok hun te lo ral chuan athil zia po chu azota a hotel pindan chu sazu tam tak hian alo khat vek arleti Henry ale senonite ruang chu a hma chuan an lo dinga Hendy chuan arleti a thana chemte ngei mai kha lo keng ron mai movie chu Walfred a thosaya ron topin ti hian ron soya a topa chuan manin kan lo om vekang min lo thir saka wangin kalome ka video te hi mu na lo ti ani chuan lo like in channel hi lo subscribe ve nge yang che